Hole tun trum chu driving license phone number ne na link dan kanon entir daw na ni hemi website a hian kan lu tanga ti chuan hei aron kalta a chuan mobile number link tu kan he laya a login page hi click chewila ti chuan reilo te kan kha ka nga pop up aron kal don ne hei pop up aron kalta a helaya sarathi zoke vahan hi chu mobile app I motor number so kanya sarathi hi driving license phone number ne na link ti hian ni ta a he tilaya hian driving license number kan chulu tang kan chulu tanga kami a date of birth kha date of birth kan thlan nuwa select state khan yanga hi chu kan du na ber state khan ni mai yanga siang kan submit tanga invalid captcha D M Q X U V please enter chuan other number chulu na turlo among other number kan chulu le ang kan select vekang ti chuan generate OTP other le OTP in link na phone number akhan OTP lo thlenga chuan OTP kha kan chulu tang chuan authentic hi kan click lenga chuan hei aron lang tawa ta ni chuan kan proceed tang hian kim karon fetch veka proceed kan kal leang tan phone number link na tur kha chuang chuan OTP lo thleng leang OTP lo thleng kha kan chu leang kan verify tanga kan proceed leanga ti chuan hei successfully updated license number with mobile number. Kita tikha na zawan ni May. Thank you.